tun chuma chuan kumsang ni palikumati chua Korean romantic movie My Little Bride ti hi lo en ho le ang umyang thlona chuang mekin changmin chuan hlimhmel tak hian thalaka meichia nopan hmel tak uniform ha chu alo en vungvunga thlona chuan puile ambula chumek meichia chu cha ati zong tak ni zuin thlona changa an chuk nu po chuan an zui de uta ma se chu nu chu pasal nei lai ni in a pasal nen chuan an in pom vir ta pop pop mai changmin chuan ngoi renga kalsan zuin airport ta chuan ate kwal vela me che chelo dang amel pa reng bok chuti lai tak chuan pangpar zorna dor ko ta chuan me che chiat lo mel tak pon fen ching feng tai chu awmuta a chuta me chenu pon fen chung lama me chu mudu in chwata chuan a phone chu da in akal san zuya ma se me cha chuan lo she thiamin a phone chu a chir leng zui lopa mile le hur her takini te in a house zui shep chutia in matona anin en nu chuan sangmin chuan chu me chetle rol chu bo un thlona a nui ver chunga a form halai thalaka en nu nge kha ani ti a sheta ani pani hi no pan te changa in shetole in ne nai takani a sangmin ero bo un ai chuan a u fe a chu wang chuan bo uni tak salo puitling ve to lutuk te chu lomin a fiam zui vela bo un chuan ila danglam reng lo ni hi ti in alo chang ve boka taxi a chuang dun zuin bo un chung te muturin an kal masa a taxi chunga an chuan lai po chuan me chemi mel takin sangmin chuan pon lama me che kongkal te chu rem lo chuan ala en ang tak troka bo un te in chuan thlengta a chung te kauturin bo un chu in chung lama atlan lut ngala chuti lai chuan sangmin nu le pa te po bo un te ina an lo len lai chu ni in an zawai chuan ron chhuakin sangmin chu an ron lom hloma heta chang rengot po hian sangmin te chung kwa le bo un te chung kwa chu anin po thokhat hle ti chu sha thei mai ome in chung lama an lu ma chuan sangmin chuan bo un nu kyanga chuan bo un pu sel na chung chang chu azot zewa bo un nu chuan thil enge monilian tham tak tong tura lo in ring tura cha in alu san zui daya sangmin chuan angai na shelo hle bo un chuan apu chu cho alo barmeka an sira chuan sangmin chu alo chuve boka chuta apu chuan kan no pan lai chang dai to in sangmin apu nen hian kan fa te in nei tir turin thu kan lo tiam dun to a ma se fa pa ve kan nei dun ta ka wangin kan thu tiam chu kan ti hlotling thelawa chu wangin tu kan nei huna ti hlotlina kan khek ta ni chu wangin kha kan thu tiam kha nang ni pani hian min ti hlotlin sak thengem ani lo chuan ka thi huna sangmin apu hi ka mungam lowang ti na soya sangmin le bun te chuan fiam thuai moti in apu thu soi chu an lo nui pui vela sangmin phei chu akal sondai atu ka chuan sangmin chuan college kalin a chian te chu alo let le to thu shilin alo kol meka a chian te chuan atum le ro man ang aya alo kir le ma chan chuan zota sangmin chuan chung ko thil poimo oma tina chang maya ma se ani na taka chuan anupui nei tur wang jok chu ani si bo un po school lama lo omin a star pa baseball khel lai te chu mitla lo chau hian alo thlir dau dawa chuti lai chuan apu in sangmin ne na in nei tura angen na chu she chhuakin chople chilin angui le ngal an school bang a chanu haiwan ne na an holai chuan sangmin chuan alo ngak mek ti an ba mu a sangmin chuan an chan dun chuan cafe hnaya shwai dun zuin ei turte a khilaya bo un chanu la chuan sangmin chu bo uni sugar daddy mo lo lati zui chu wang chuan bo un chuan a chanu chu an pu te pahni thutiam ti hlotling tura sangmin ne na anin nei thuai tur thu chu a shil pha ve ta a chung vel an soilai mek chuan bo un chuan kol dongin rang takin damdo in lama an tlan dun ngal damdo in khuma natmel takalo mu mek apu chuan thatlo na eng ma anei lova bo unin sangmin nei adu theina na der mek ani zokani room chunga an lu rual chuan amar phu chu an omlo zui de ngei boka chu chuan bo un le sangmin te chu ati shil hain dun hle pon lama lo chu khom an nu le pa te po chuan an pa te pahni thutia mol mang zet chu
ti hlotlin an lo rem ti dun ve boka le lama la room chung lama chuan bo uni pu chu alo pa ngai le to a sangmin pu ne na an thutiam chu atana apoimo tak zet thulo soin lem chan abele chanta chu wang chuan bo un po chuan sangmin nei chu arem ti thu a soi pha ve tangnge a in lama chuan pasal nei a she lu tu ka wangin bo un chu aru ma alo chap meka a unau pa la chuan nau pangte a pasala nei dona wang chuan alo chai let zwa bok anu churon lutina unau pa chu a chwa botira bo un nen chuan an ti dun zuya a fanu hne na chuan pasal po neila ka ngai to areng thawang che sangmin chung te po in izirna le thil chul zong an boi pui vek don che lom ti in alo hnem ve a lelama sangmin po chan te nen bara zuan lo in tlanga ani po in malu to ka nupuya nei tur chu a pe lo ve hle ti a sha theibok a chan te la chuan fiam tho nan mangzuin nula chelo chai turin an kalsan dai zui tuna chuan an pu te thutiam ti hlotling turin sangmin le bo un te chu anin nei ta bo uni pu berla chu shisel chalu tuk tak mai lo dingin khwal alo chon ze a chanu haiwan chuan alo choi om ve a an pahni chuan a pasal nei thu chu school lama mi te shar lo tura zep chu cha in an sheboka in ne in khom a zo nu chuan honeymoon mangdun turin an tan liam ta mase airport an thlen hu chuan bo un chuan do choin bathroom ka kallok don ti in alo tlan bo san dai mai ron lu tur om ta heklo sangmin chu ama che na chut pha a anung lama la chuan honeymoon mangdun ve thau tur nu patuak beng cheng zet te chu an la chuzuya an trom nu thleng po in an la hne om tluang zel sangmin a taxi kau sa te chuan an lo lu khal vel mak chutaka ran thlen na hotel la chu lo la in ang le zelin zana te chuan balcony ya chuan an lo in chu e kha dun vela achung lama om sangmin a run to lu tuk chuan tui bucket khatin azolei dun zoi ti chuan bo un ne na an mun kalna tur shanga te chuan ama ina kalkwal rukruka a thlau thla ka wang chuan bo un po chu ange ril rove ang reng hle maktak main chu muna chuan bo un chanu haiwan sadi trip ne ya chu muna lozin mek nen chuan anin mulol bok in lama ala ho theilo miaw wangin bo un po kholai vela chuan ateya chhun lama te chuan an skula te vakalin chu ta chuan a star pa jungu nen te chuan an vain mu fu theya an pahni chuan in kom dunin an chuak dun zut reng boka bo un po chuan dot choin a single thu a shilvel ni engemaw zat aliam le hnu chuan a zin na atangin sangmin po alo kir to a anin kota chuan ama lo nga ka loading mek bo un chuwa mu in an pahni chuan zin dun om ang fashianin in chung lama chuan an lut dun zuya atuk lama chuan skola achanu haiwan hena chuan bo un chuan an honeymoon changa arel ruk dan le chu hun cha chu star pa jungu nai nana atana hun chatak ani thute an pahni chuan in dei tura an chwa dun chin thute baka apasal sangmin chu enga ama ati lo thute chu alo soi borbora ma se chanu chu lompuya hnekin alo ngui dai achan chu ama nge po chuan jungu chu a star ve wangani chumi hnu chuan me che pathum te chuan ron hualin jungu ne na anin ngai zo anga do thu thedar tu a pu in anon chwa chal runa chuti lai tak chuan jungu chu ron langin bo un thlawang chu ron hau bokin an pahnia anin ngai zon thu chu aron soi ve tamai tlailama chuan sangmin le bo un te chu bazarin spaghetti siam nana an bol hlo mamo tur ang te chu lein an lo siam duna tui takin an ezui sangmin te senior achanu ne bok ji so chu lo langin ani chuan bo un te skula chuan internship ti angai tur thu alo shilmeka sangmin chuan ape lawin a she tak zet zana te chuan an skula internship ati tur thu chu bo un chu shilan tuma ma se apam trul zel atu ka chuan bo un chu an school thlenga wa thla a bo un kaliam hnu chuan lut zui ve in faculty office omna zotin principal nen chuan an va in muta a principal le miss kimite chuan an lo dong song chaviau bok chu mi hnu chuan miss kim chuan class shanga chuan shwai lutin in mel sha tirna anei zuya bo un te class a an lu ve chuan bo un chuan mak alauti in a chong hle
ti chuan sangmin po chuan ati tur dik tak ti in zirtir na chu ape zui mial miala le lama a zirtir tupui miski mila chuan alo be se viau bok ati vak liam lo chung te chu chhun cho ein dun puya somin ei tur te chu akutin an bar vel ngei boka an chetla chu naupang ho chuan alo mu nom thlir thup maya chung ho zinga chuan boun po lo tel ve in chete in thik na anei ve ta det mai boun chuan le kha ziratuma ma se sangmina music play beng cheng takawang chuan azir tha thei tangang lova va chuakin remote chu chu sakin tv chu off sakmak sangmin po chu lo por ve in an pahni chuan anin hauta chuti lai mek chuan miski mi chu aron lang heu mai anin nei ani ti ashiat lo nan ti in an thei ang chuan an lo in sa seng zung zunga boun chuan biruk na hun tak ngial po anei lo wang chuan parda phena chuan anding taringota miski min awapan hnai chuan parda chop chuan pon lama atlan chuak ngal school lama chuan azir lai no pang ho chuan sangmin chu ahmangai masaber chungchang soiturin an lo nge na sangmin chuan ahmangai masaber chu military a omlaya rontlo tu nge chu ani thuwa changin chung thuwa soilai chuan sangmin chuan boun chu en pa ringa mase boun ero chuan military a watlo tu chu achianu ji so ani alo ring dai thung chhun chot lai chuan sangmin le achian te chuan military training camp patel tura som na lo dongin an pathum chuan chu hmuna chuan an va training ve ta a chhun chot lai chuan boun chuan an chhun cho tur te chu aron ken saka midang ho po chuan mak an lo ti hle chhun chon ei lai chuan an senior te churon kalin sangmin chu training har tak tak ti tir an ron tuma boun chuan lo mu thei lovin chung senior ho chu lo hawin apasal thawang chu alo hau na ve tak tak hle chu thil chuan sangmin po atihlim hle ani zana an ho konga chuan an nu pa chuan boina tokin chu wang chuan police station lama anin soi fi angai pha nu pa an ni thu chu police officer chuan lo oi theilo anin upat hlei dun ema wang chuan enge mothil ten om in phum ro om alo ring tlatani chu wang chuan sangmin chuan anin nei na shat pui tu atho lailok na skula an principal chu bia in ani chuan nu pa ani na chu ronnem ngetin bela chu anita ma se arwal chuan sangmin alo be save tu miss kim chu aron tel tlat maya athil mo le shate awang chuan aril ru ana hlebok atuk lama chuan miss kim thinrim chuan boun chu ti tur ha thlak tak tak lo tukin an hmaloka hun pui lo thleng turatan banga chuan lemziak turin atia sangmin chuan athil ti dan chu chhalawa sha in boun na tura atuk chu sut sakle sham turin angen zuya ma se miss kimero chuan sut atum to lo bur chumi nu chuan boun chuan banglian zeta chuan lem chu aziak chanta a anupui na tur chu abunra ema wangin school bana chuan sangmin chuan puin ama in lem chu alo zia chunjom ve a le lama mi skim po chuan uluk taka lovil ve rengin ti thuai angai thu te chu alo shil ve zat renga sangmin po in chanem ngai takin ei tur le saktiamin lem zia puya achian te chu lo soma min treat don te chuan ti in achian te pahni po chuan peilo tak chungin lem chuan zia puita a lem ziak chu amoin anal hle mi parol thar ni om takin ama aya no pan mel fe me chenau pang pi puwa athen lai le mani boun unau pali achian te pahni chu lo lang ve thungin ani chuan achian te kianga chuan abial nu ne na an om dun lai vel chu video lo lak sak turin atia asoi ange chuan achian te po chuan an lo la a ma se chuti lai mek chuan boun le jungu te lo om dun lai chu mu in chulam hoi zong chuan camera chu an tin zui ta dai mai chumit lai chuan boun chung te le sangmin chung te chuan lo e khoma le lama boun ero abial pa nen thil an lo e dun ve dai thunga an chung ko choi khom tur po chu alo theng hil min chakani an chung te zong chuan khonge boun a om anti tak sekloma wang chuan sangmin chuan boun chu message thonin choi khom na ron kal thuai tur chuan atia boun po chu wa thleng ve zuin zanria chu ei ve a zanre ei khama chuan boun unau pa buk chuan kabial nu ka hmu tir don che unia lo in ring ro ti in tv a chuan video chu play ta a video ena an hlim tlan viau lai chuan
bo un le jungu telan na chu aron lang ta thut mai an zawai chuan mak an ti hlom hle a zakle ti ngai na shilo takin bo un po chu an in bula parka chuan awa chutangota pipuwa chuan thu in om dana wang chuan in sirin amit tui lo tla a sangmin chuan ron zuin abula chuan a chuve a antet laya pipuwa attention lai te chu a soi chuaka ma se bo un chu ala in thiam thei chuang lo ngai dam dirin a ho sandai ma se chu mi zan chuan sangmin chu ina aron ho ta hau lo mai zon ngai na a shat lo wang chuan sangmin chian nu ji so chu a beta a ani chuan lema ziak le to ani lo mo ti na lo chang chuta in suk tura an thuam hnoda ho chu awa haya chuta chuan sangmin a kora rongkai nuan chu awa muta hloma rang takin school lampani na tlan chuak ngala chuta lem ziak chu wa mu in an no pan lai hun sangminan pipuwa athen chin lai hun te chu a chui ker zut zuta ina ale le nu chuan sangmina military ya omlaya atana lekha azia chin te chu hai chuaka chuta chia chuan ahmalama sangminan klasa meichia asoi kha ama nge chu ani ti a shethiam tabuk school festival tour ni chu alo thlengta zirlai no pang ho pon phurin an hlim tlang hle bowun po in mi pui pung khom ho zinga chuan sangmin chu alo zongril ruwe charchara ma se a mu zo lo chumi nu chuan abial pa jungu chu mu in a chen ta dai mai haiwon nen chuan chudunin sangmin chu angai ven pa reng boka Mean Girls ho an perform zo nu chuan sangmin chu a internship experience chungchang vel soi tura somani a chutia thuwa soi lai mek chuan me che pakhat chuan ron ma chonin mi pui ho ma chuan sangmin le bu un te in nei thu chu aron puang tamai mi pui ho chu makti takin an lo phun ngal murmura a chenin an lo bu bok ma se sangmin chuan bu un thiam lo ani lo thu le anin nei na chu an ngai ang ani lo thu te apu du thu sam hnu hnung ti hlo thlin adu awanga nei chau ani thu te chu asoya chuti lai mek chuan bu un chu stage ha chuan ron lon kain aril ru chu aron phor veta no pang chia ani to lo thu shilin a mangai tak zet thuwa shila bowun thu sei wang chuan sangmin po chu hlim kher mai a chaldara chuan lai deuh tak hian ava fop zewa mipui ho po chuan an lom pui ni ti entirnan an kut an lo ben sak na sa lom hle ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule